Pasaltha Ngamtawna, ziaktu Laltena Khiangte, then sawmna. A lian hnawl a han kal kual leh nuam ti lutuk lah chuan Sangvunga chu mit si ralh a ralh reng a. A zawn a rawn thlen dawn chuan dak deuh ar leh melh pawh melh tha duh lo chuan a kal aih aih mai. Mipui lah chuan an lawm tulh tulh mai nen an mual boruak chu a rawn chawk nung thar nasa te. Sangvunga lah naupang zawng zawng pawh tel vek mahse ka tel ve dawn chuang lo tih ni awm takin a inkuang kuah thak a. Mahse Sihzawl mipa naupang zawng zawng chu hlim takin an inzui kawi ta diah diah mai si. Lalpa berin mipa fate tiphur zawng leh cho phawk zawnga chetna reng reng chu a lawmin a rilrem zawng tak a lo ni nen a lian hnawla uang leh a thianpa'n tial vel te chu a lawm em em mai a. Hlim tak leh nuam ti taka an uar zual tawlh tawlh mai chuan naupang a thuk a chang, a tawpah zawng Sangvunga pawh a ke ṭhiah hrawl hraih mai a vaivut pal khu sat sat chungin a tel ve ta nge nge a. Sihzawla an ni khat na lekah hian naupang dang zawng zawng leh nu leh pa lamin chiang takin an hmel hriat phah nghal a. Naupang dangte aia cher leh lulawk lel lawl, a hmelin a zir avanga mi lawmhlawh hma tur chi leh Engmah sawi hma atanga uang tur chi a ni ange tih mai tur hmel pu Lianhnawla chu midang tu maiin an tih ve ngam loh le tih tinah pawn tin loh rawn ti a, hmahruaitu ropui zet mai a rawn nih takah chuan Sihzawl naupang hnar kaitu zingah a tel nghal lo thei lo. Hetia an pasal tha leh tlangval te chetna avanga boruak sang tak nen mual an la mup mup lai hian Ngam tawn erawh chuan a duh khawp a la tawng lo va. A rilru chhungril takah chuan a pa thlarau chunga intiamna kha a la vawng reng a. A nu fuihna te, amah ngei hian a nu leh a naute tawng thlamuan dan zawng zawng te pawh a rilruah chuan a thar uar uar mai. Pasal tha hrang zara lu ngei an lam hma loh chuan chawl theiah a inngai lo a ni. Chutih laiin zawl sang lamah ve thung chuan khatia an mitthi lumenin tuk thuan bar hun hma an lal do phung a thle buk maiin rilru thar a neih takah khan midang ngaichang lek lovin a rilru kalpui ta si a. Lal inah chuan tawng thlah ngam pawn awm tawh lo, an khap fak fak ringawt mai ni. Lal do phunga chuan, Ka thu chuan inbeng a luh meuh maw? Lungtum biak ang maiin ngawih thup le. Ngaihtuahna thui tak neia fing taka ka rorel nei insuang tuah phak lo em ni? Favang hun theng thaw lo thlen tikah engkim a danglam dawn tih hria ula, ka sawi nawn ngai lovin chhuak ro, a ti vin tuk tawh mai sia. Mualkil upa te leh pasaltha kap chungnunga te chu an puan ven sawi pir per pawh sawi rem hman lovin an chhuak dawr dawr mai ni. An lei do te lal indai lut a, Thupa chawi tur leh inremna lam sawipui tura pen chhuah zawng an chak lo tlang a ni e. Mahse, an lal hi a u lal do tawnan favang lo thleng tura a thangkim nan khuang a chawi tikah an lai chin te hrang chalan fuan khawm hunah ropui an rel ngei dawn a. Chutih hunah chuan tuna dawi aw lo chhuah der mai mai chu a nat loh zia chiang takin a lang dawn nia ngai a. A thinurna te vawng tha rihin chu hun chu dawh thei taka nghah chu thlang a ni. Mahse, a upa leh pasal tha te tan erawh hetiang khawp a sihzawl nen an boruak a sosan laia rilru dang an nei thut mai chu pawmpui a harsa. A tak takin inrem duh ni se chuan thu khat pawh nia, tuna an lal thuvalh an feh chhuahpui tur kher kher hi chu Lai king ang maia lehlama awr duma lehlama awr sen ang chauh an ni dawn a. Hun remchang melh ru reng tura remthu an sawipui chu mi hrat khawkheng leh lem chan thiam deuh tih chi pawh a ni ve bawk a. Pasal tha zawi awi leh tluang ang reng tak mai kap chung nung a phur lo leh rilru buai nak pawh hi a mawh hauh lo a ni. Chutih laiin pasal tha hrang zara te inah chuan Ka ho ngeiin kan thawk chhuak ang. Tu falu bawk mah hian min dang reng lawng e. Kan thiante lu ka la en ti maw? Sihzawl mite lu hi a hnuin ka hnuk haw ang. Cho ak ten an mithmun kher chhuah sak atan Salamah ka khai tlar tuar dawn a ni, tiin a fapa leh a thiante chu rum zet hian an melh a. Zarliana te thian ho lah thei inti ve tawk tak an nia. Zarliana pa thu chuan rilrem zawng tak a ni tih pawh chiang mai. Pasal tha hrang zara bawk chuan, Kan upa ruang hi dah fel ila, tlai lamah kan chhuak nghal dawn nia. Kan lal hi ralu tam tak nen kan barakhaih tur a ni, tiin a sawi mai zawng a awl ve bawk a. Zarliana te thian ho pawh thinrimna pai san ni nen inchhung lumah chuan ngam loh nei lo ni mai awmin an inhum ruh ve ṭalh ṭalh a. Chutih lai chuan luhka lamah thawm a rawn awm a, a aw rawn thian leh rawl rawn chu atang chuan pasalṭha kap chung nung a ni tih an hre mai a. A ni, Lal in atanga rilru buai deuh tak a rawn chhuak chuan an khawdai ngul pasalṭha hnenah thuthlung rawn lak tumin a rawn pan a ni. An pasalṭha leh tlangval rual khat thinrim tak a lo ding khawm te hmaah chuan bah deuh nak hian an lal thu chu an sawi a. Pasalṭha Hrangzaran an lalpa thu an hria chu a ding phat mai. A thinrim insum zo lo chuan an rap chung chu ri tuar khawp hian an chum a. Rappui chungsanga thlai chi dah thatna bur eng eng emaw nu berin a dah ho chu rawn tla rum rum mai. Inṭing pawh tam tham fe a rawn tla. Rap awm khawpa rum leh thinrim meng sen rum chunga kap chung nunga chuan melhin a eng duh leh chakin nge rem thu chu kan thawh chhuah pui ngawt ang a, milu a duh hnu chutiang thu tel lo pawhin kan rawn phur haw lawih mai ang chu a lo ti khur khur a. Chhuat dungah chuan a vei nghauh nghauh mai bawk si. Kap chung nunga tih ngaihna hre lo leh hrilhhai bawk si. An lal leh an pasal tha rilru kal hrang lutuk inkar a tlak ziah chu a thiam zawng a ni lo va. Tawng tui tam zui lovin, Kan lal hian midang thu rawn pawh ngaithla hman lo a ni, tih thawp sup pah chuan a chhuak leh ta daih a. Pasal tha hrang zara rilru chu meipui vanglai ang maiin a alh hlup hlup a. A der pawh tlawm hi ka pai dam thei lo ve, tia phun nuah nuah chungin a fapa te thian ho pawh ngaihsak tawh lo. Pawnah chuan a chhuak a. Mualkil upa meuh palai a tir chhuakin ka hriat loh ah thupuiin lo vai amaw? tia an kawngka an kan chu a thin a rim deuh bawk a, kawngkhar a nam tawlh chuan a vawnna lai chu lo hmer na deuh aniang. An kawngka tleng rel khaina chuan a dawl lo va. A inkhaina hrui chat thawt chu kawngkhar tla ri khat khat chuan a zui a. Mahse, pasaltha Hrangzara chu engmah hre lo ni awm tak chuan leh hawi eih lovin sum hmunah kal tlang a, luhka ah chuan a chhuak ta. Zarliana te chuan a sul hnu chu hnang nen a rawn chhui zui a. Ani chu Lalmuala mi la awm noh noh pawh kal pel fua fuain Lal inah chuan a lut ta. Mahse lal hmaah meuh zawng a pawng a tak a, mahni duh zawng zawng a pau lung lung chu chuti mai chuan a lo awl ai lo a nia nge. Lal Dophunga lah a upa min a chan chuan a nghawng ve bawk a, hmelma te lakah thangtlawm lu lai deuha inhriatna nen a lo la meng sen rum mai si a. An mit leh mit intawnga han inmelh dun chiah chu thinrimna pai ve ve an ni tih pawh an inhai lo. Chutah Lal chuan, Ka rorel ti khawlhkham zawngin engmah ti reng reng suh, ka khuai ngun takin vil la, lo veng him rawh. Hmelma ten duh duha kan mual an pal tlang lai hi vawi khat mah ka hmu duh tawh lo. Chutiang chu thleng leh nih chuan keimah ngei hian ralthuam ka chawi tawh ang, tiin an pasal thain an hmelma te lo thlir liam danah chuan a lungawi vak lo a ni tia chiang a. Pasal tha Hrangzara pawh a insum zo ta lo. Lalpa, i duh a nih hnu, ral lu engzat a tam pawh la turin ka kal nghal ang. Kan inring loh lai, a ti hman chauh a. Laldophunga chuan a kut chu muke ang mai ti kakin a pasal tha lamah chuan a rawn phar a. Thinrim aw sai dat dat hian, Sawi suh, ka sawi ang chuan ti mai rawh. Ka rorel pawm lo chu ka hmel mah ni mai, a lo ti vin that a. A awki leh hmelin a zir bawk a. Nizan lam chin khat pawh ching lo a tlei var ve bawk si chu a meng tur khui mai bawk si. Chhan leh chi ni tawh lo. Kan lal mual pal tlangin ka luh ka ah ngei upa min lun la chung pawha aw ka nem nena thlir liamtu hian an tual zawl a va kal chilh thu chu ngaihtuah duh lo mai rawh an ti leh phei chu Hrangzara chuan sawi tur a van ta deuh a ni. Chumi hnu chuan thinrim riat nuah nuah chunga A pasal tha ring tawk taka do a lo la leh Sihzawl a ruka lo ep chu pawi a tih zia te, a inchhir zia an phunpui leh takah phei chuan Hrangzar atan chuan eng sawi zuina chi ni tawh lo, awm reng pawh chu a tan a tih chi loh. Lalluhka Sihzawl val upain an upa min lu laksakna hmunah ngei chuan an ding vang vang a, thenawm maiah lah mitthi ngai a tap thawm a la awm a. Mualah ni se eng emaw zat tuk thuan bar zovin a rawn lang leh tan tawh a. Amah hnungchhawn zawnga mual sir lama thu chu a dar pharh hlai dan leh a thu tung a kawng fek dan atangin tu dang ni lovin Zovunga ngei ni tih chu hria. Chutia hnung lam atanga Zovunga'n hmu ringawt pawh chu a kawchhung lama ṭek chuai chuai thei a. He pa hi rinhlelhna lian tak a nei tawh a, a rilru kalpui deuh nge, a hmel leh hawi herah reng mai hian eng emaw zawng a awm niin a hria. A pu zawn silai fung lah kha Sihzawl ho silai fung rualin a bo ve daih mai sia. Ani hian engkim a lo hre ru ni zawk mai ngem tih thleng te chuan a ngaihtuah. A duh ang taka thil kal fuh dawn a ngaiin boruaka insang a lo sak san tawh teh reng nen An beiseina kengtu ber an Lalpain a marinna avanga a hmalakna lo thlawp a inchhir thu an phunpui leh zet kha chu a tan tharum leh ralthuam bakah kawng su eng thei hi awm meuh chuan a hre tawh lo. Zovunga lah mifing kirker leh rilru ngaihtuah thui mi ni lem lo bawk a, Ngaman chanchin engkim a hrilh atang khan a mitmei chu lo veng zo lo ve deuh pawh nia nge. Hrangzara pawh chuan engmah thu chiang hre uk lovin chutian ral thlir mai mai lai te chuan hnung lam atanga muzuk fei tlum thawih khawp a chhun chu nap a. Thil engkim a duh anga kalin a ropuina chuan par a chhuang dawn hnai nia hriat tehlul nen tunah zawng an lal lakah meuh pawh a tui tla ta lo a nia. Rilru fum fe pawh nei hlei thei lo leh an upa min thihna leh a ruang dai meuh pawhin a chel a luh phak lo ni mai awm hian An in lam pan chuan a liam leh ta nghut nghut a. Kal pah chuan a hun kal tawh te ngaihtuah a, a nu nen baihvai taka hrang chal an kai hnuah beiseina sang tak nen a theihna te vanga lal duhsakna pawh dawng phak a nih laia mualpho taka khua chhuahsan a ngai ta te chu nimina thil thleng ang maiin a rilruah chuan a la thar a. Chung zawng zawngah chuan Ralngama kha mawhphurtu ah ngai hmiah mai. Thiam loh chantirin a nun khua tihremtu ah a bur bun a. Ama kut ngeiin Ralngama nunna chu a la ta ngei a. Mahse tah pawh chuan hlimna leh lawmna tluantling a awm reng reng lo. A kut tuarah Ralngama thihna chuan thil dang a kang kai a, tun hi thleng ta zawk sia. An Lalpa a duhzawnga kheuh theih lai kha chuan nuam pawh ti a. Mahse tunah zawng a thu hnial a nih chuan ka hmel mai ni mai tih tlukin a tawng khum tawh a. Rilru fim pawh nei hlei thei lovin a an thaw hawk hawk a, a thin tawt lutuk chu puak keh lo chauh a ni. Mualpho taka khua atanga hnawh chhuah nih dawn ai chuan Laldophunga lu chu ama nunna ngei pawhin tuar dawn se laksak hmiah mai chu duh a ni. A rilrual a awm ngai reng reng lo. Lalthuthleng luah duhna rilru chu a rawn alh kai ta. Kal tau sawk sawk chunga an dawn thui deuh chuan an lal unaute khua leh an pasal tha te thlengin a ngaihtuah chhuak a. A tan kawng a ping hle in a hria. A ding lam chu chem vai ang deuh hian boruakah chuan an vai thuak a. Thinrim luat avanga rum hawkin an inchhung a lut a. An lu sunna lam chuan a chel a luh phak mawlh lo a ni. Chumi zing tuk thuan an bar laia upa zingan an lalpa suk thlek mak a tih zia leh Sihzawl lal in va kai tura kal a chak loh zia an sawi chuan a fanu Chhingpui erawh chu thawk leh khatah tel phawk thlin a rawn nuai ang mai hian a nghing lawih thung a. A rilru in lum let but karah chuan inthup a tum luat a, a chaw bar tur te chu a tha khur ta hial mai. Sihzawl tih hming ringawt pawhin a beng a verh tawh nak alaiin Inremna thu sawi tura kal tur an nih thu an hria chu chhuat laia zuang tawr tawr chunga au vak vak tak mai a nap a. A pa te ruala kal ve chu a thil chak ber a ni. A ngaihtuahna hlimna leh lawmna nasa tak chu beiseina mak takin a rawn chhawm alh nghal hluai mai bawk si a. Buaina kiang dawn ta e, kan inrem dawn ta. Sirva ianga zalenin lo lawi nang che, tia An khawlai leh Sihzawl khawlai meuh pawh tlan chunga fan kual tak a nap a. Mahse, a ni hmeichhia mai chuan engmah sawi chhuak ngam si lo. An lei do tlangval kher kherin a thinlung a rawn su hawng si a. Dan rual loin a vei zui ta mai si chu a duh a sim mai theih lah a ni si lo. An lal leh an khawmi tu pawhin an huat rawn. An hmelma tlangval va tawng mai thei dinhmun a ding a pa chu thu tam tak cha duh hial a. Chung erawh chu a ka atanga tih rik mi ni si lo. Hmangaihna thlipuiin mak tak maia a len vir vel nula rilru thianghlim leh riang tak mai hian a rilru leh thinlung te mi hriat a phawrh thei lo va, mahnia tawrh leh phawt chu ngai dawn a ni. A nu leh pa te inbiakna, a pa in an lalpa khawsazia mak a tih vanga phun sup sup a sawi te chu ngaihven lo ni awm takin a lang a, mahse hriat ve vek chu duh thung a. Tunah zawng an khawtual buaina ni emaw, indo thu leh mipa te chet velna pawh ni se, Sihzawl lam hawi leh a lunglai luahtu tlangval kawk thei thil a nih hrim chuan hriat ve chakin a beng a za em em vek tawh mai a. A pa phun ri tang chuan a beisei ang chu thil nih dan tur a ni lo tih an hre zui leh a. Beiseina sang tak nen a hlimna a lo san tawh tehreng nen a remna chu khawi lamah a rilru leh mumang ram thlenga a lo chuan tawh. A taka len hun nghak hlel taka a lo thlir sihzawl chhiatna tur thu valh lek mai maw lo nia. Thu dik zawk leh hriat belh tur awm pawh ni chuang lo. A pa thusawi te chu an awi duh lo vel a. Sihzawl nen buaina nei lo se tih luat a, thaw leh khata hlimna chu mang anne leh thinrimna in a rawn thlak a. Chaw han bar zui leh thei ni ta lo. A mittui rawn hnam sawk chu thup pahin kun deuh ran chuan a tho va. Tui hmunah kam thuah hnar sen tan tan chunga insumin an lal suk thlek atana duhthusam te chu a thinlungah chuan a rawn lang nawn awn awn a. Hetih lai hian Sihzawlin an pasal tha te lun chana innghah ngamna tlangval tharin a hmel chiang takin a rawn tarlang tawh bawk a. Chu mai ni lovin Tuithiang naupang pahnih Lianhnawla leh Sangvunga an ni khat ni tang mai pawha thil danglam tak rawn thlen tirtu te an rawn lang ve leh bawk nen eng boruak ngen la tawn zel dawn tih chu hunin a hril mai tur an ngai a. Sihzawl Lalmuala Ralu Lama'n rik mup mup lai leh an tlangval ngam tawna mipa naupang pahnih rawn chhar ten boruak danglam tak an thlen mek laiin engkim huamin a chhe ber pawh thlen rawk huama leido la tura inse rua Lalngurhluna ber pawn a daingul pasal tha chan avanga rilru hnual tak a lo neih hial tawh kha. A fapa avanga beiseina thar a neih leh mek lai hian Zawl sang lamah ve thung chuan an upamin lu pawh nei lo ruang thlain an ngam loh chala chil hnawm riakah an inngai a. Boruak thim tak leh hniam takin a bawh chu na reng mai ni. Heng boruak zawng zawnga a kai kuang leh a meizang hlaptu ber pasaltha hrang zar erawh chu a hmel dur khup mai leh a thinlung thim zet mai chu a zawh loh boruak a insiam avangin ngawl tawt tak hian a rum nghut nghut a. An khaw pumpui mang anna leh lusunna chuan a ngaihtuahna a luh phak mawlh lo va. An lalin a lo tawngkhum dan leh a ruahmanna te, a hma a hmel hmai lantir dan te chu an ngaihtuah thin a, a lung a awi thei lo. An lalin thinrim leh hnuaichhiah deuh tak a, Ka khuai lo veng him la tawk, ralin ka lal mual hi duh duan paltlang lai hmuh ka duh tawh lo. Ka sawi ang hi kan tih dan tur chu ni mai, tia inremna thu kenga an upa tir chhuak tur te chu an ngaihtuah chian poh leh a lai a na a. An lal hian he a pasal tha a lo rin ve em em leh amah hmachhuana sihzawl a lo nek phahna hi a rilru zawng zawng leh a tum dan te a lo sawipui duh tawh si lo. Tun leh tuna remna thu au puia bul an tan tak tak hma tlawm ngawt mai hi a rilru chuan a pai dai thei si lo va. Mitin mai an upa min vui tura Lalmual an mawi laiin a pasal tha thuam famkim nen a rawn chhuak a, dai lam a pan ta bek bek mai. A hmel en reng rengin biak mi leh lo chhawn chhaih mi ni lo. Tumah chuan an be lo va, An hnung lam atanga sawi zui sep sepin, Eng tak ti dawn ni maw an ti ngam tawk a ni. Chutia nauril ṭam hun awm vel, an khawmi zawng zawngin mitthi vuaia an upa min an thlah lai pen chhuak ta pasalṭha Hrangzara bengah chuan an lalin, Dai vel lah ka khuai lo veng him rawh, a tih ri chu a ri nawn tluk tluk mai a. A mitthla ah chuan an lalpa meng thip zet mai leh Amah hnuai chhiah taka melh lai te chu lang vang vang a, a thin tawt lutuk sahal chu kal pah pawhin a rum nghut nghut mai ni. Chutih rual chuan mahni inlainatna leh khawngaihna chu a rilru a rawn lut tel a, chu chu chak takin a rawn kang a, rilru fim nei let leh tur zawngin thil theih loh tluk a ni ta. A hun kal tawh te chun chhut let a, baihvai taka tui thiang an chhuahsan atangin Hrangchal khuaa dinhmun sang tak a luah dawn emaw tih laia a ral ngama er luat a, mualpho taka hnawh chhuah a nih dan te chu nimina thil thleng ang maiin a thinlungah lo thar a. Tunah zawl sangah ni se, khawkhat daingul leh lalrinrawl a ni chho leh chiah a. Nuam pawh tiin a khawhawi a san lai takin ral ngama hming bawk a rawn lang leh a. Tun dinhmun a rawn thleng leh ta chu nia. A thinrim lutuk chu a taksain a tuar lo mai ang tih pawh hlauhawm khawp a ni. An lalin, Ka rorel pawm lo chu ka hmel mah ni mai. An tih khum sak sak lai leh a mitmeng an chhui thlen meuh chuan a kut pawh awm hle hle thei tawh lo. A ral chem hrawl zet mai chu vai pawp a. A bula thingtuai chawn puar tiat zet maiah chuan a chem chu sat bur chawt a. A chhawk zo si lo chuan a ban leh a nak thawl thlengin a rawn nghawr a. A kut thlak a nain a sat thuk ve deuh bawk a, a chem lah chu bur nghet bawk si. Chu thingtuai chhawk zawh loh chu meng ling hlur chungin an melh a. Thinrim ti tau pa a ban an la let sawk chuan a chem tang chu phih phawi zo lovin a chem a thlah ta. Chutah zawng patlingin engmah reng a dawn chang tawh lo. Chu thingtuai chu a chem tanna chung lamah zuang kang zawk pain a bawh ta. A lo sa thuk ve bawk nen a tha pek a nain a taksa rihna chuan a uai hneh bawk a, a bawh tliak rawp mai. A silai roh em em lak reng chungin chu thingtuai chu a buan a ni hrim a, tal buan buan chungin rawl a chhuah lo chauh mai. Thaw huam huam chung a rawn ding chhuakin na zet mai hian an theh sawn a, a chem chhar a hma lam an hawi leh chu a kaw chhunga thaw leng lo a ni ber e. Engmah ngaihtuah lem lo a hnungchhawn tak a thingtuai bawh thluk chu chawn puar tiat zet tur khawp a lian leh a ral chem nen an chhawk rual a ni lo tih lam a ngaihtuah tawh lo va. Chu mai ni lovin chu thingtuai chu Banrilah pawn duh ber leh engemaw nikhua pawh an thing serh zing ami thingsia thingchang leh khau tha tak mai lo ni tih phei chu a ngaihtuah phak tawh lo. Khawmhma tuai te zawng ni se a chhawk te pawh chhawk mahna. Mahniin en let a a theihna chin leh a phak tawk hre chhuakin a phak loh leh a tlin loh thil a bawh ngawt hian a vawtuin ek a cheh tih mai bak a hring chhuak ngai lo tih te chu han hriat chhuah phah hlauh sela A tan zirlai pawimawh tawp khawk a ni tur hi nia. Mahniin khawngaihna rilru a vulh len a a chhawm alh mek chuan kawng tha zawk a kawh hmuh si lo va. A ruahmanna tam tak an zam chhin thin a, tum dan leh duh dan chiang tak a nei thei ta. Pasaltha Ralngama hmanah khawkhata lo chenpui tawh hnu, a nula hmel duh ve ngawih ngawih laka a tluk theih si lo le. Finna leh theihna ah pawh tluk loh chu ama kut zalah ngei nun a chan tawh chungin thah nawn leh mawlh mawlh tak a nap a, a nun a laksak tawh hnu hmanah a lungawina khawp a la tawng lo tlat si a. Ama dinhmun leh ngaihtuahna te, a thinrimna leh a duhna te pawh engah mah ngai lo tu an Lalpa, Laldophunga ngei pawh chu a ngai pawimawh zo tawh lo. Remna palai tirin Sihzawl Lalva biak an tum mek a ni tih pawh hre reng mah se, chu chuan a kal a kham lo va. A lungawina ber tur leh a duhthusam ber nia hriat, a ral ngama leh a hming inzawmna nei tawh reng reng chu nuai bo va, Sihzawl chu meivapa chantir ngei tumin lung tum tluka thinlung sak leh tulum chuan thutlukna fiah tak a siam ta. Pasal tha nia a kawng daltu chu tu pawh ni se, A pal tlang mai tur a ni tih chu a thu rolum a ni a. Chumi ti tura chuan amah hian tunah tak hi chuan a ngam nasa mai. Chutiang reng renga daia tap ni len hnuin lo sul haw hun velah tuikhur kawr atangin khua chu rawn lut leh a. Zawlsang mite pawhin an upa min chu ui takin an thlah liam fel tawh a. An lal thu vuak thlak chu mak tih leh sawi ngaihna pawh hre lovin mitin mahniin luah lumin an reh thuap mai a. Pasal tha hrang zara lah engkim huam leh a nunna pawh hlut zo lo khawpa thinrimna, mahniin khawngaihna thinlungin a bual chung a rawn haw ni bawk a, a ngaihtuah lawk em em pawh ni lovin an khawbuan chak Zovunga tein a rawn thlen dawn lai chuan Zovunga rinhlelhna chu a rawn thar leh a. Enge tum ber tih pawh hre chuang lovin an kai ṭenah chuan a kai ta hmiah mai ni. Zovunga pawn rawn chhuah tum nen kawngka engmah daltu nei lo leh inchal to lo chauh chuan an inhmachhawn ta. Pasalṭha Hrangzara pawh beisei lem loh taka tawng niawm takin an rum vei nghut a. Zovunga lah theihtawpa an pasalṭha laka a thinrimna te up bet hram hram a nia. Chutia a kawngka rawn lang teh nawlh chu lo biak lum lam chu sawi loh. A kawchhung rawn inlet butin a meng tur nghal em em mai a. Tawngkam thlah tur reng reng a hre lo. A than thawh zui chak zet hian a kut chu tang mar a, a mar phu pawh rawn lian nghal at at mai. A tuamah in tawng tur hre ta lo chu chiang takin hnai takah chuan an inmelh a. Mit la sawntu nih zawk tum la an awm si lo. Eng emaw chen chu thawm chhuah loin an inmelh tlawk tlawk a, an kawchhung lam erawh chu so bulh bulh mai ni. Pasalṭha Hrangzara chuan a ralchem rawn hum lawk ni ngat se chu a vai pawp tur hi nia. Amah Aihrawl leh Thangah zawk lakah chuan chuti takin a huai sar zui ta bik lo ania nge. Engmah sawi lo a inher nghutin sum hmun chhuat dap ri thawt thawt khawp chuan a let leh ta. Zovunga pawh chuan a kut hum ruh teuh chungin a thlir a, a rum nghat mai. A nupui Zamliani chuan. A eng duh leh hria rawn dak ve ngawt nge maw nih le? A rawn tih takah chuan Zovunga chu inher vutin tap lam chu pan a, dawhthlenga mawng an hungin ka insum rei ta lua deuh a ni. Hetiang ui cho mai mai duh duh a tei hawi thei a awm tir reng tur pawh hi ni lo, a ti ngul ngul a. Pi Zawmi chuan, Anni helaia vanlaia tlang lek leh nghal hi Keinin laina kan ngah zia te i hre lo vem ni? Kan hlauhna chhan tur pakhat mah awm lo. Engvanga kan siang rawn kan tum nge nih reng reng? Kan run kai tur pawh hian ka duh lo ve, a lo ti ve hlak hlak a. Zovunga chuan, Hei hi chu ka kut zal a tla ni tawh. Kan lal a inremna thu kengin palai a tir dawn a, tiin an ner sak a. Pi Zawmi chuan, A der mai a remna sawi tum a nih thu pawn sawi sup sup kha. Ngama pawi beng var vat a ngai ang. A tan engkim huamin kan theihnaah chuan kan pui ve tur a ni. A thu hrimah ngama thui nghah deuh rih zawng a ngai ang. Nangmah ngawt zawngin thil i ching pawr zo par ange, a lo ti a. Sawi leh mai tur pawh hre lova an ngawih dun rauh rauh hnuah chuan Zovunga chuan, Hetiang lal teh hrep hrawn ai chuan kan pem anga ti nia, palai chu lo va kal teh poh se, A hnuah sihzawl chu ka kai ve ang, a ti bul bul a. A unau pachar chawp tan chuan a nun hial pawh hlan ngam a ni tih chu a lak thutak dan atang chuan a chiang reng a. Zanriah bar a hun dawn tak avanga sihzawl mipui ten Lalmual an ṭin san hnuah Pi Sialmani te chhungkua pawh pa ber awm tawh lo mah se mipa naupang pahnihin a rawn belh takah chuan an boruak pawh a zangkhai ve viau a. A bik takin lian hnawl a, mipa naupang ze danglam leh mak zet mai chuan Ngama farnu te chu a ti hlim phian mai a. Tleirawl nuih heh rual an ni ve tawh bawk a, lusunna lam boruak chu an um tiau rih khawp mai. Lianhnawla leh Sangvunga hi hun rei tak ngaw hnuai vak vai tawn ni bawk a, an taksa cher chhe lutuk chu en mai pawhin rei an daih dawn em ni tih mai palh awl a ni. Mahse, Lianhnawla chuan a zia chu thlah hauh lo va, an chawlak ni se tha dun em em a, hetiang a nih zawngin ngai an awh leh hma khawp ang. Tunah hi chuan Lianhnawla hmel han en hian a cherin a hmelin a zir bawk a, a mitmeng bial kulh mai te chu an khap zawng te hian a ri fuk fuk thei ange tih mai tur a ni a. A beng hnuai thleng dawn dawn a nui keh hui mai te nen Ngama farnu te chuan an lawm em em mai a, a ni lah lo uang peih bawk a, Pi Sialmani pawh hian a nui a nuih ringawt mai ni. Inchhang bung tawk awm vel lek an ni bawk a, unau piang hmun ang maiin an awm thei vat dawn a ni. Chutianga zanriai khama Ngama farnu te pahnih leh Lianhnawla te pahnih hlim taka nuih dar dar lai chuan dawhthlengah Ngama chu thu tak a ran mai a. A nu chuan, Taia hetia lalin ran a tho ngawt zel mai hi chu ran talh tur kan nei lo pawh ni bik lova a zia lo emai, an ti a. Ngama chuan, E, khati lam kha chu lal thu ni miau mai a, keimah ngeiin ral lu aihna ka tum anga ti si a, engmah lo sawi thei ni lo. Upa Zaduna leh Upa Rochhuma pawhin an vawk an do tur thu an sawi a, ral lu inhming kimin a ran pawn talh dawn a ni awm e. A lo ti mai a. Chutian ti ti lai chu Lianhnawla chuan, A unau tharte tinui reng chung chuan a lo ngaithla pah vek mai a. A u ngaman, Naktukah thing serh sat ngam engzat tak awm ang maw? tia a lang a paua leido an neih tak avanga rilru thahnem ngai taka an hawi vang vang te chu a mit sir chuan a lo hmu vek a. A tuk khua lo var se, a u ngama duh dan tih puitlin ngei tumin a rilru chu lo siam fel diam tawh a ni. Zan lama Sihzawl parawn kai chin te thukhawm hmel chu hun dang ang lo takin a tak a ran mai a. Thinrimna leh inpekna thuk takin thla zar a ni ber e. Chhun lam leh tlai lam thleng pawha khaw dang lo hal khu ten khua tih dur vang nge awmze nei lo a thli rawn thaw leh huk huk thin te, ruah sur mai tur ni awm taka khuan dur khup khup lai pawhin a hma zawng a lo hal ve tawh duh a phun phun te pawh tunah zawng Chang dang kan theiah an inngai tawh bik lo va, chapui hal thuai thuai tih lam aiin ralrel lam chuan an rilru luh vek tawh mai a ni. Chutianga a bo bang awm lo va, inral nawr leh inrun pawh thleng thei reng dinhmun an an ding ta chu an hmai a uang mawh viau mai a. An lei do Zawlsang lal do phunga lah a unauten tlang hrang hrang khuan thut tih an hre ve vek mai sia, chu chuan an boruak pawh ti rit deuh a. Zawlsang khua ngau ngau hi chu ni se, huphurh thamah pawh nen bik lo. Upa Chala chuan, Kan duh ni leh kan Lalpa chipui, Chalthei khua Sailo Lal, Lalthanghula thut khua leh a unaupa Ngurliankima thut khua Mualbawk pawh kan zai ve mai tur a ni. An ni Rivung Lal huai tawna leh a thla te huhangah hian Sailo Lal te tlawm ngawt thu vawm suh. Kan duh a hnu chu ai zau pawh kan sawm thei reng alawm, an ti chhar chhar chuan an rilru pawh hruai tlang viau mai a. Valupa leh pasal tha te mawhphurhna sang tak an bel a, ralrel mumal tak an neih hnu chuan a kawlpui kheng thla ta ni awm takin an thaw huai huai a. Sir khat a lo thu ngawi reng ngam tawna chuan, Lalpa, a theih hram leh nu naute tawrhna chu kan pumpelh hram aniang chu, an ti thum dat a. Chung a pa rual hlir mai karah pawh a rilru fim ber pawl a ni tih chu a lang chiang khawp mai. A ni hi zawng a tukah pasal tha te ni ropui ber pakhat a ral uaih ni lo thleng tur leh an lal leh upa te inpekna thuk tak pawh chuan a lawm a ti kim hlek lo mai a. An hlawhtlinna chuan a lawm lo pawh ni lo, a rilru in hmachhawp lian tak a neih chu hlen a duh a. Chung hma tawh sual tawh palh te hial chu hlau a. Rawl ring lo taka hma bak a neih ko zia thu khun khan taka an sawi te chu Lal ina awm zawng zawng chuan an hriat thiam pui khawp mai. Ani hian a kut zala a pa phuba hi a ruat deuh tlat mai pawh a, a tu mai pawh hian an pasal tha ngainat em em tan hian nun chan pawh tul se hnung tawlh tur reng reng an awm lo. Lalngurhluna chuan. Ram tala kan insen chona hi chu eng thamah ka ruat lo va, rilru inpum khat a, inpekna thar nen kan khaw tana kan din ngheh aia hlu hi awm lo. Naktuk hun pawh hi ka ngaihluin ka nghakhlel em em a, thing serh sat tu tur te hi kan hmu zo ang emaw? an ti a. Lal inchhung awm ho mitmeng de kalh mai chuan an hman tih tur zawnah chuan an tlan chhe dawn lo tih ti lang chiang a. Zingkhua rawn varin Valupa leh pathlawi rual, tlangval leh naupang chen mai chuan an ti awmah tirh chawp an ngai lo. Tumah ram lama chhuak pawn awm lova, an hlimna leh lawmna chuan chiah hneh viau mah se, lei do nei an awm takah chuan ralmuang taka an awm lai ang chuan boruak zangkhai tak a awm thei lo. An nui hmel hmuh tur awm mah se, tumah chu an nui sei thei tak tak lo a. Lal inah chuan sihzawl parawn kai chin leh Phan chang deuh te chuan lut chhuak zut a, ni her zel a, chawhnu her bawih tawhah chuan mual sirah harmen khuk pawh pathlawi rualin mei an ti dai tan a. Lalmual lai takah pawh thingse buk tha zet mai naupang lawn theihna tham zet tur hi an phun a. Tlai lam ruai duh tawk a kil nghak hlelin mipui nu nau pawh Lalmualah chuan an inche hmur huang huang tawh a. Chulai mual leh chheh velah chuan sihzawl mite chu an kim thup tawh mai a ni. Lalngurhluna chu a upa leh pasal tha rual te chuan an rawn zui chhuak ta. A hawi her leh che vel reng reng a, an hotu ber a nih zia pho lang a, danglam deuh larh hian a khaw mite fuihna leh thlamuanna thu chu an sawi a. A thu tawp lamah. Ka khua te u, kan duh vang leh cho vang reng pawh ni lova leido kan la hi pawi ti su. In hma ding tur leh nangmahni chhan tura hnung tawlh hauh lo tur mipa engzat nge kan neih tih pawh kan hmu thuai dawn e, tiin thing serh sah hun an buatsaih dan te chu sawi a. Mi zawng zawngin reh duk khawpa lal luhka leh mual laian thingphun an thlir tawn sek lai chuan tlang au leh valu parin rawl Satin mana ngei mai chu a rawn chhuak a. Thing serh bulah chuan Lalpa zu thlum kai tha zet mai chu bel an chhawp tling luau a. A bulah chuan chem tum dah bawkin Valupa chuan thing serh sat ngam apiang te chu zu thlum tha elkhen lo tulh turin a lo vil zui a. Sihzawl Lalmualah chuan mihring an awm ta lo emaw tih mai turin thawm reng reng a awm lo. Thli rawn tho a invaivut a rawn chhem khuk chum chum pawhin tuman an mit an chhin phah lo va. Tunge rawn pen chhuak hmasang a, an khaw tana inpe ngam chu tunge tih chu a hmu hmasatu leh hre hmasatu nih loh bik an tum lo. Chutih laia Sihzawl Lalmual reh duk mai boruak chu lang lo lamah chuan sang tak a ni. Chutah leh an pasal tha Ralngama fapa Ngamtawna chu rawn pen chhuak a, thing serh bula chem tum chun lekin an thing serh dah chun kik kar a. A chem han dah leh a rawn ding chhuak chu Valupa Satin Mana chuan zu lo tul a. A rawn chhuahna Lalkai ṭen lam pan chuan a let leh a, mipui lam chu lo thu mum mum mai. An beisei ang ngeiin tlangval huaisen leh chhawn khauh zet zet Mi sawm chuang teh meuh mai chu Valupain zu lo tulh theih turin thing serh an sat ta. Ngama hnung chiah hma rawn hruaitu Sihzawl tlangval huaisen leh fing zet mai tawn vela leh Sihzawl buan chak ro kunga te phei chu thing serh sat lo pawh ni se an himna ni sa ngat mai. Rilru zawng zawng leh inpekna thuk ber nena thil ti an nih vangin Tlangval rawn chhuak te pawh an rawn inzui zung zung bik lo. Lalmual chu eng emaw chen an reh leh thuap thin a. Chutah leh a hma ni an lo hmuh tawh naupang cher chhe zet mai, a ruh chang bawk tinreng mai lawk lal mai kha a hawi her thlak chuang hauh lo leh dak deuh ar hian a rawn pen chhuak ta. Mipui chu thum hakin a hmuh leh hmuh chuan inkawh hmuh nghal sup sup a. A lian hnawla lah chuan a pen engmah ti danglam lovin a u ngama rawn chet dan ang chiah khan a rawn ti ve a. Valupain tih dan tur hre lo taka lo en lai leh zu han tul ve ngawt chu a chi dawn em ni tia rilru buai taka inngaihtuah lai chuan a ni lah chuan Valupain zu tulh hun chu lo nghak ran mai a. Valupa a ngaihna hre lo lutuk chuan tlem te chuan tulh ve a. A lian hnawla chuan a ban kak deuh tan vaiin a rawn kalna lamah bawk chuan a invai let leh a. Mipui lo ri mur mur chuan a fuih deuh bawk a, a let lam zet chu a hawi sang leh zual a. Lalpa meuh pawhin sawi tur hre loin a lo thlir a, he nau hi midang lam tak zawng a ni phawt mai ti rilruin tun maiah zawng thing serh sat zingah ro ro chuan a muanpui awm lem loh khawp mai. Buh changrum leh sa nen Lalmualah ruai an kil zui mup mup a, san hniang hnar bawk a, dul hmul khat phuar khawpin an ei a, hlui an thawhsan zung zung laiin an kawt chhuah lungdawh chu Zawlsang upa Zinga leh a kawite chuan an rawn chuang chhuak ve ta. An upa thlawptu ber Pasaltha Kap Chungnunga hian an hma hi a huphurh tak zet zet a, an hmahruaitu Chhingpui pa pawh chuti tho chu a ni. Pasaltha Kap Chungnunga hi chu pasaltha rilru tluang pangngai tak a ni a, an lal suk thlek a man phak ve deuh ro va, a chhungril hian a hma tih tur a lum hi a pawm zan lo ve bawk a, chu chuan hlauh vang ni hauh lovin a chet a ti tim a ni. Upa Zinga hi chu an lalpa thu zawng zawng a bul thum atanga hretu a ni a, an hmai thinghawng vuah hi thiatin Sihzawl hian an hmel dik tak an pholan sak mai a hlau thung a. Mahse, an lal thupek a nia, a ko a lum chu hlen chhuah ngei a tum thung a. Hetih lai hian an hriat hauh lo a rawn zuitu, an mawng phe rawn hmu hman zar zar tu leh chawhnu lamah phei chuan lo tlan khalh a, lo ral thli rengtu Pasaltha Hrangzara chuan Sihzawl mite chet fimkhur zia leh Ral veng an indah uluk dan a hmuhin a ner sak sak mai. Sihzawl kawt chhuah leh a kawchhung lan theihna tlang chuin ṭan hmun a siam a. Dai hunga hnu thar lam tak tak te pawh a hmuh hmaih lo. Chutah an upa ten dai an rawn thleng a, an tawng ri hre phak lo mah se, ralveng te chuan thil an lo zawt dil chhut hle tih hriat takin eng emaw chen an ding a. A tawpah tlangval pahnihin salawng an chhawm luh tak dan te chu a lo hmu ve kar a. Zan lama chet dan tur ngaihtuahin a rilru pawh buai map mai a ni. An upa te ruala kalin khua chu lo dai lut se a awlsam hle dawn a ni tih te ngaihtuah chhuak a. Mahse tunah zawng a tlai tawh lawi si. Chutiang kher kher ni lova Sihzawl khawlaia dai lut a nih loh chuan a tum chu puitlin thei dawn si lova. A thei a nih ngat chuan an upa te awm lai leh awm lai lo lam pawhin a chet chu kham dawn si lo. An thlen in an muttui lai ber pawh ni se a hal khung hmiah mai dawn a ni. Chu chu hreh lo mai pawh ni lovin kalkawngah pawh khan beih thuta an lu lak vek tak mai kha nap tawh zawk a. A chhan pawh an hmalakna hian a mawng a hlim sakah riak a ngai a, a haw em em mai ni. Ka tum nge ruh sa ruh ti khawpin a tum erawh chu chiang a. Nizan lamah pawh khan a fapa Zarliana hnenah uluk takin engkim a cha a. A chhe ber pawh lo thlengin engkim hi i ko a tla ta nih pawhin mang ang reng reng suh. Puitling i ni tawh a, Lalthu hmua kal tur ka nih loh vangin ka lo kir leh ta lo a nih pawhin min ngaihven tur a ni lo. Tunah hi chuan khua leh khaw inkar boruak ni lovin keima thu a che tur ka ni. Ka hlawhtling lo a nih pawhin nangnin in tawrh ve chhan tur awm lo. Hei hi keima duh thu nge nia, ka lo let leh khawp ang, tiin a cha. A finna leh remhriatna zawng zawng sawm khawmin chet dan tur an ngaihtuah a, thil a awlsam dawn lo a ni tih pawh hmu tlang reng a, tawlh let tumna erawh chu nei chuang lo. Khawchhung lamah ruai an ṭhe an rik mup mup lai leh khual a en lai ngei a, an dai hungna belh chian a ngai tih chu a ngaihtuah a. Patling mahni chauh zawngin eng anga harsa leh chepah pawh a luh lenna tur khawp chu a hreuh mai thei tura ngai a ni. Sihzawl Lalmuala ral u aihna ruaipui an kilna ning nawi senga nula tlangval an phet suau suau lai chuan ralveng tlangval pahnih, tlangval an tih mai, a hming tak hun ruata leh Lalzaw ten an fei hmawr zum tle vur mai hman hreh lo tih hriat taka meng thip ram chunga rawn chhawm chu an lo hmu a. Zawlsang pasaltha kap chung nung a lo hre tawk an awm nawk mai nen tlangval rual chuan an lo hnaih rang nasa mai. An hnung leh an sir lam atang te chuan an rawn rum khum char char a. An ral thuam leh iptepui nen lama an lo hlan thlak sak vek tawh hnu fei nena inring tak chunga kal Lalzaw chuan tlangval dang thinrim hmel an hmuh belh zel takah chuan min tihbuai manah ka that chak ve thlawt a ni an ti cheu cheu mai chu midang tawngkam aiin a hruang hrau zual bik tawh hek lo. Mi rilru nem deuh chi tan chuan zam chhiat der theihna pawh a ni. Ngam tawna erawh chutiang thil a rawn thlen takah chuan Lalkai ṭen lamah kai vatin eng pawh thleng se an lal ven him chu a maw a ngai a. Upa zinga te chu rawn hnai zelin a mikhual tlangvala naupang tak, hmaifai vang mai leh pian tha zet mai, mitmeng fiah kak mai lal luh ka hmawr a rawn hmuh takah chuan Sihzawl khuaah hian minaran ang mai mai zawngin a awm lo tih a hrethiam nghal a. Ngama pawhin Zawlsanga thlenin pa leh a thinlung neitu Chhingpui pa chu a lo hai lo nasa mai. Ralveng tlangval ten an mi rawn hruai te chin Lalpa'n an hrilh bengvar hnu chuan Sihzawl parawn kai chin te nen Lal inchhungah chuan an lut ta dam dam a. Tlangval ho lah chuan in hnaiah hriam awm ang ang chun lek chhuak tawh mai sia. Khawlaia hmawlh leh thingfak lo lek tawk an awm a, an nel awm loh kher mai le. Lal ina an inrem fel takah chuan Lal Ngurhluna chuan a awn thian a. Chutia kan hmelma leh kan pawi khawia do min lak khumtu ten kan vang khua hial i rawn kai takah chuan inthuken chu fiah tak leh ngaihhai rual loin an sawi ta cheu le. A ti chang fang mai a. Chutah zawng upa zinga chuan an lalpa thuchah keng a rawn kal an nih zia te, Laldophunga chuan hetia in hmelmak a inchem har a duh loh zia leh lo hala an dam khaw chhuah nana hma thar lak tul hun a nih zia te, inrem taka awm a duh zia thu te chu thiam takin an sawi dap dap a. Upa zinga rawl bak lal inah chuan thawm dang reng reng a awm zui lo. A thu tawp lamah chuan. Nangni pawhin lu in chan a, Keini lam pawhin nunna hlu tak kan chan nual tawh a, a lehpek awm lo turin kan Lalpa thu chu min ngaihtuah sak ula, inremna thu min chin haw tir ngei hi kan beisei a ni. Inremna aia hlu hi awm chuang lo ve, an ti dap dap chu a reh zui vang vang mai. Khuavang kal lai rei lo te hnuah chuan a awki leh tawng danah reng phurna nei lo a ni tih hriat takin Lalngurhluna chuan, Chu zawng chu em ni in thu rawn bah luh chu sawi hmaih te in lo nei ange? tia melh kual lai chuan upa zinga pawh tawng leh dan tur hre mai lovin a chil an lem khalh a. Pasaltha kap chung nunga chuan zai ralin Ngama chauh pawh ni lo, an Lalpa Lalngurhluna ngei pawh hian Zawlsang pasaltha Hrangzara lu chu diriam taka lamin sah lam an tar a nih ngawt loh chuan Anni nen inrem tak a awm chu thil thei an ruat hauh lo va. Engmah sawi leh chuan tur an neih tak lovah chuan Lalpa bawk chuan, Ka upa leh val upa rual hian zawh duh ta in nei em? tiin ngho chhuah mai inpeih ata amah thut hualtute chu an melh kual dan dan a. An zinga naupang ber Ngamtawna chuan a awn thian a. Lalpa, Zawlsang lal chuan engtiang chiah thuk leh inhuamin nge inremna chu duh le? A rawn ti thum chhak mai. A chhanna hriat chak takin lal inchhunga mite chuan an mikhual te lamah an beng an dawh zui ta. Chu thu mawl te anga lang, an Lalpa rilru tak tak cho chhuak zet tur zawhna chuan upa zinga pawh bar a khaih hle mai a, a hawi buai ve nak mai. Bah deuh nak leh meng buai deuh niaih chunga a kan lal chuan thil dang zawng aiin inrem tak a awm chu duh ni mai a, an ti ban char a. A tir phat atanga a tawng ri aia a hmui phun leh mitmeng, a hmel hmai lan dan mai bakah a thiante hawiher leh mitmeng lo chik tu ngam tawna chuan Sihzawla thlenin pa rilru zawng zawng chu a hmu fiah hle in a hria. Engvanga mahni tual lai pawh duh tawk lova kan lal in thleng thlenga dawt thu bawl mai mai te rawn sin luh ngam le a lo ti rilru a. An lal inah palai lo kal te piah lama awm Laldophunga chu zilh hlak a duh zawk a ni. Hetia rawn tawng chhuah ve hma tang reng khan an lal leh val upa Satinmana chuan He pasal tha tuai tir hi a mit mei an chik ru reng tawh a. Zawlsang upa thusawi te khan a ngeng a chhun phak lo tih chu a mit meng a lang chiang bawk a ni. Lalngurhluna pawhin eng tawngkam tha mah a thlah duh ta bik lo va. A ni lah taka Ngamtawnai chuan thil dang chu eng pawh ni se, a pa chunga kut lektu Zawlsang pasal tha hrang zara man hma chuan zai dawh taka ke pen chu tum lo bur mai a. Chu mihring hmachhawn a, a chan tawk pek bak a duh leh tum pawh tun maiah chuan engmah dang a nei lo. Hetih lai hian a mi duh ngei hian an khawhimna tura an dai theu chu rawn hreuh tlangin dai hrul hnim karah chuan a bawk phek reng tawh ni tih hria se chu phur luatah a mawng pawh hung mai mai hauh lo vang. Valupa Satin Mana leh Khuang Chhawna te chuan an mikhual te chu Lalthu angin an hruai chhuak ta. An mite lu aihna ruai bang nawi ngei mai chu zanriat tan an hman tir a, thlen in hran pawh siam sak lovin Zawlbuk lam an lo va hruai phei phawt a. Ngam a rawn che chhuak phat kha Lalngurhluna'n chhuak rih lo tura lo zai zir avangin an tawi khawmuang leh a. Valupa leh pasal tha ten an mikhual ten hruai chhuah hnuah Lal chu ngam tawna beng bul deuh maiah chuan a rawn tawng bul bul a. Tlangval dang an tam a, ral ven buk leh dai lamah te khan i lo va tei bo palh ang e. Kan himna i kutah awm tih hria ang che, an ti sur sur a. Ngama pawh han meng zim deuh sanin an Lalpa beiseina chu hrethiam khawp mai. Lalngurhluna hian he tlangval la naupang tak, a pasal tha ral ngama fapa hi a pasal tha phan chang zawk te ai meuh pawhin a rilru hi thukin A remhriatna lamah pawh a sang hle zawk a ni tih hi hmu tlat mai a, an kungpui ber ni hian a ngai tlat tawh a ni. Chu hun bak chhe len hun velah sihzawl boruak chu a saisa deuh nuaih hi ni ber mai e. Lal leh upa te pawhin an thudawn chun la sawi zui hman lo va, mipui nunaute reng reng pawhin leido nei tharin hun khirh tak hmachhawn turin rilrun siam ve chauh si a. Chutih laia an hmelma te ber remna thu sin an rawn lang leh ta thut mai si chuan a ti phawk lek lo thei lo. An thu chu awih tur nge inchhimbu dawina thil lek fang a niang tih chu An ngaihtuahna a lut lo thei lo a ni. Awle, tun tum then atan chuan khati chin kha lo ni leh phawt se la. E, hmabak a van ko thin vele.